Sanghar khawthlir ziak tu chonga mar chiar tu silal ngai zwali chen khat na bung sari na khwa an thlen don meu chuan kol eng war to maya pasal tha chona chuan an mimante khwa an lu pui chuan an thural pui dang ten lo mu in an la lan da na mun an lo son pal mayang ti a hlau ta a ti chuan an khwa atanga hlavak lova ramngo hnuaya chuan an mimante chu an lu pui ta phota ramngo chunga an lu hnu chuan an mimante chu thingkung pakhata hian an phuar beta an phuar zo hnu chuan pasal tha chona chuan ngula nangin kan mimante hi lo vengla khwa a khian arukin ka han lu tanga tlangwal dang karon tir belange atha em chu lo that lo la o ti in an shila shangula chuan an thural pui dang ten an lo mu che chuan a thadon em ni an ma ni la khwa a mu turin an omdon si lova khwa a dama I ho a an ma ni an ho ve si lo chuan an hlau thong hian kan lal chu an lo da son dai lawang mo a han ti a pasal tha chona chuan ni chi e chu wang tak chuan khwa a arukin kalu tanga kamirin deuh te karon tir don ani ti chuan heta hian khomi puite hriat mia lovin kan in mu khomanga zan ina mual ser ngo so kan lu chwa don ania ti in arwa man na chu an soya pasal tha chona vek chuan silai hi ilo kolanga kan khotlang wal pahni kalotir ma saphot don nia kan khomi ni lo I mu pal chuan ilo kap top don nia ti in shangula chu an cha mol mola ti chuan an kholam pan chuan akal tangala an kho pasal tha chunan akal san hnu chuan shangula chuan an mi mante chu an en le zeu china an ni la chu pasal tha chunan asoi sakna sat em awangin an chaw hle maya khwa avar fel hnu thleng po chuan an lamu thlu bor maya shangula chuan mau thei te siamin korte tui chu azuk choya an mi mante chu kai harin tuisik an tul hloma an lo har hnu chuan shil thanga chuan tlangwal in hlotling chuang lawang aron ti a ma se shangula chuan chu zong hunin ala shirang chu thei top kan chwa don alom alo ti sam e ta chu ti lai mek chuan an chak lama chuan tong thom alo ri a shangula chuan silai chu vatin nimbukka ra chuan an biru ngala an lampana local te lo thlen hun chu alo chang ta a thom chu alo hnai zela nakin te wa chuan an khotlang wal pahni an lo lang hlol maya shangula ero chuan a om na nga ya la om rengin an khotlang wal te chu alo thlira an khotlang wal pahni in shil thanga le a chian pa phuar hlom sa om an han mu chuan nui chung hian hei shil thanga per pur hi kan pasal tha chona chuan a siklak ani don hi mo ngula po chu khoya nge alo kalbo dai ni an tinang nanga an soilai mek chuan ngula chu abi ruk na atanga lo chuakin othen khar pa hian in lo thlen vat kalo ring lo develop aron tilang langa tangwal pakhat chuan ngula karin ai da in ilo huai sen mai hei ituk chuan turpo kan ron pai che hi alo tivara ti chuan an thian dang te nga pa chuan an lo ti mala zong in kholama ve thung chuan an lal thu pek angin chung ko chen khat chu an khothar tur lama chuan an in suan chuak chan don me ka an bule balti ero tlangwal ten an la thiar sak don ani khothar lama kai ma satur chuan lal chuan chung ko som lai mai chu atlangwal ti ven him na hnuaya akal chwa tir ta a zong in kholal van puilalan abe se ai dai main mi puide chuan khothar kai chu an lo chak hi alo ni a she om ti mel pu tu ma reng an om lova an bungwa te le an ran vul te nen chuan an in phur bor lui mai ani a khomi puite kal liam tur chu lal chuan ko chwa thlangin a upa ho nen an vatha a an kal liam hnu chuan lal chuan tuna chuan kan thil tum a hlotling don ta hei ba khi chu kadam chung chuan kan in son to lawang
tlang shan kai reng zong kaning to e mai a han ti a upa kal khama chuan lalpa khoro pui tak ani don ania mitam takta na himna kulpui alani don ani aron ti vele a van pui la chuan ni e ka khwa a chuan engnam po zalen takin an kho saturani atile sapa lungthulian khodaya chuan khomi pui ta shiat lawin tlangwal somnga lai mai chu ngo hnuaya an thu thap maya heng tlangwal te hi pasal tha chon hoi tura mirin deuh te an di hlomani atam zok chuan an kal khom chan po an shilem lawa ma se an pasal tha chon an ti tura ti chu an hnial don lawani ti achiang reng mai khodai ram ngo hnuaya chuan thom dim tak le phim khur tak mai nan oma an omna ram ngo hi acha thata wangin olsam taka mu mai thei an ni lawani tlai lam behliang mun hun om vel thlenga ti turpo shelem lawa an lo thut khomwan hnu chuan an pasal tha chon hoi tura chu silai le fakengin alo thleng ve chia maya then khat chuan an kal khom chan chu an lo zot ve sek maya pasal tha chon ala chuan ngai sak lem hlei lo hian an ni man te pahni omna lam chu apan ding hala awa thlen phei chuan an mi man zinga an khotlang wal shil thanga chu an chir thum ok maya midang ho chu an ngoi thap maya an pasal tha chu an en thap hloma chuta pasal tha chona chuan hei kan tlang wal shil thanga le athural pui te hian kan lal kam lova chu manin mual ser ngo chunga pu pakhata an da ani oma chungan thil ti chu ka hriat chu an hlawa wangin ni zana ka sachang hong bin lo lam bun zui le ngal bok nen a them tlo azara keipo nungdamin min lo humai mai ani hi shangula omlo phei sela chuan min hubbar theyang chu a han ti a pasal tha chon la bok chuan voina ka ko khom na chan che u chu hei hi ani kan lal kam lova chu heng miten om ho hian mual ser ngo hnuaya thi si lo dam si lovin an sheng renga zan ina hian puk chu valu chwa in kan lal chu kan va chan chuak don ani ma se he kan thil tum hi khomi pui tu ma in shelo sela ka ti awangin kamirin deuh ho ka ko khom che u ani mual ser ngo alu ngam lo in om chuan in ho ngal theyang atita a tlangwal ho chu an ngoi thapa mual ser ngo azan thim hnuai lu chu an chak hlom lo viau ni hian alanga pasal tha chona chuan ole ka soi ang khan tuma karwala local ve tur hian ka phut lui lo cheu a intel lo po in kan lal chan chuak tur chuan ka kal tho don ani atile a ngo hnuai chu are thapa chuta tlangwal pakhat chuan mual ser ngo a kal chu ka hlaw hau lova kan lal po chan chuak nge hila ka du ani ma se engdin nge aladam nge ani ti kan hriat theyang ti in a ron zot li a chu vele pasal tha chona chuan shil thanga chu an kek bulo pa soiro le in ruwa man na ten om tak te kha han soi ta che ati changfal maya shil thanga chuan khur beu chung hian kan lal kam lova chu aladam nge yalom khonga in min zo asham ro u kan sadot lian ku nga ruwa man na vek ani kha afarnu kan lalin atha saka wangin phubalak dan angai tu achar chara aron ti ta a tlangwal pakhat chuan ani chuan kan sadot po chu hanman ngal lo ila ama awangin ani lom ni mual ser ngo po kan nei pha kalthiang lawa apuang ringota adu ang tha la chet adu wanga ni chia hi I han that ngal lo ang u aron ti pang maya ma se pasal tha chona chuan ani zong thamwang takin lo omro se kan lal him taka kan shwai chwa huna ata na shem na chu kan pe ang atita a ti chuan mual ser ngo a an lu dan tur vel ti soi ho pa in khothim an ngak ta a zanje ai hun vela chuan lungthulian tlangwal somnga rual zet mai te chu mual ser ngo lampan chuan an kal ta cham maya tu ma in mei cher an chilwa an mi man pahni te chu an kap wala no sakin an shwai tel ve a mual ser ngo an valu ma shet chuan pasal tha chona chuan anaw te chu
an ti dinga an hne na chuan tu na chuan tu ma tlan chiat lo tur eng thil po mu ula huai sen takin beyang cheu ka soitak ang khan mual ser ngo a lungpui pathum kara ason puk chu a oma puk so a thuk lo na in a zaw viau maya kan mi tha tak te kan ta khoma china khan kalut le talo reng reng maya kan hual vek nuwa thom kan ngai chang ri photanga khowar walin kan lu chwa don ani ti in a shil hloma ti chuan mual ser ngo lampan chuan an kal le ta a mual ser ngo a lungpui lian tak tak pathum in tung raw mai chu lungthulian tlangwal ho chuan an hual chan ta a thli a thover vera lungpui sir vel chu thisen thang rim anam huam huam maya ruang cheui rim anam huam huam boka an kal chan le an ti tur she chiang viau lo se zong lungthulian tlangwal tam tak hi chu lawin an kir le mai om bange ngo hnuai chu thim cha hle ma sela lungpui chu ngo in akhu velawa wangin thaeng chuan a chun war vo mai le ngal tu ma reng reng chuan engma soilovin an ma zon chu uluk takin an en renga pasal tha chona chuan anaw te chu dingri tur le lungpui kara luna khan pathum om chu vilngun turin an berusar sar hloma an du thu sam anga chan mun an kho chau to nuwa chuan khowar hun an ngak ta a mei cher chit arem lo wangin khowar ma a be chu pasal tha chona chuan adu lova puk chunga an lal nun na thlengin ator phei awangin zan thim hnuai pu ka lu top chu arem lovani chutia lungpui sir vela ramngo hnuaya an bi ruk thap lai chuan voi le khata puk chunga chang chuan na tuar che thom alo ri chuak ta phut maya a orol chang chuan meichia ani ti a sha thei maya lungthulian tlangwal te chuan puk lam chu an silai chuan an tin far maya thomla chu a ring deuh dewa enge a soila sha thei der silo pasal tha chuna chuan a kianga om ve sha shangul hne na chuan phim khur takin kan tlangwal te kha che thori lo tur le hlaw lo turin han shil kwal te ti in ava besar sara shangula po chuan nialem lovin tlangwal dang ho ti omna lai chu an fangkwal zar zara thom po chu azwai ve tial tiala atopa chuan atham ral ve tamaya engthil ma athlen lem lo wang chuan tlangwal te chu an thohwai mai an rin lo le an be se lo deuh main mual ser ngo hnuaya chuan zan khotai rek thlangin himpialin an oma an ma ni ron ti wai tu reng an om lo are hian are tlok tlok mai ani hun chu aliam ve shet sheta khofing cha ma shet chuan puk chung lama chang chuan khu khak khak le othian khar khar phom alo ri chuak ta a lungthulian tlangwal ho chuan an silai te an lek ko le far to a ma se thom chu are zui vele mai boka reivak lawa chuan chung lama chang chuan mi pahnih hi an ron in zui chuak lol maya lungpui sir vela chuan zunjam thiarin an ding ta a lungthulian tlangwal te chuan chumi te pahnih chu tu te nge an ni an she hau lo mai pakhat zok chuan puk thim tak hnuaya om reng zong a hne om ta hle mai kan lian kunga hian engtika nge mo an lalbor chhor zet so ti hluma tum ni helai vela local te lo ti chhai reng po hi kaning to ani ham bai bai chung chuan ati a pakhat zok chuan keipo ka hne to tak zet ani kho chung lama kal tura kan ti shil thanga te chian dun la hi an nula rim an tuile talu tuke moni minjon thla khar tange mai ati a pakhat pa chuan a enga pu chuni se ila han thu khomwang ri te ang pon lambo ruak tha hi han hi photila ti pa in a thut mun arem sau sawa an mani en thlatu an om ti shelek lo chuan thamwang takin an ti ti siam siam mai le ngal lungthulian khotlangwal ho chuan chumi te pahnih ti ti chu an ngai thlarenga
an soi mang chuan an ma ni pahnih le nula pakhat chia pu ka chuan an om ti an hre thei ta a pasal tha chona chuan abul hnai dewa om tlangwal te chu puk lu na pathum zinga pahnih pu ka om te ron chwa na lam lo jok ve ve a chuan lut turin an ti ta a ti chuan lungthulian tlangwal te chuan pu ka lo om ve te chu alu khan dang atang chuan an hual ta a khwa avar fel der to maya pu ka tanga lo chuak tlangwal pahnih te po kha an om na ngai an la om reng maya tui taka an ti siam siam lai chuan pasal tha chona chuan lungpui chaklama thingzung phe na tanga lo pen chuak pa hian e heu kha enge in ti helai mun hi ahim lavania kan khwa po hian kumtam takata to khan to thiang lawa kan puang nge nge asin aron ti a an be se lo tak maya mishing mel an han mu tak thuta chuan tlangwal lo om te chu an ham hai ta hle maya soi mai tur po an shilavani pasal tha chuna vek chuan mi khwal tlangwal in ni angmo helai hmuna hian enge in ti le hei han en kwal vel ula mi thi te tan savarwat ani om hi mo a han ti le a tlangwal pahnih te chuan an ma ni ron betu chu pakhat chau ani awang chuan an lo hlau bik lem lo ni om takani pakhat jok chuan din mar pa hian mi khwal kan ni e kan ramwa kholam kan han thu khomwang lokani mishing ru rote alo om nuai isi a bel chian kan chak deuh mai alom alo ti vara chona chuan in huai sen hle mai tuna chuan man mo takin helai mun hi chwa san ro u a him lavania atile a tlangwal pakhat chuan a him lo na em po ka shelave kan han chol le hle ka nge kan ipte puite po lungpui kara son kan lada a kan vala lokanga kan horwal don nia ti pa chuan lungpui kar lama lu mai chu an tuma chu vele pasal tha chona chuan kalokal ve ange khandanga kan chuak don nia an ti a tlangwal pakhat chuan a enga nge mo mingzui chu itum cha le ikalna tura chuan kalla keini po kan kalna tur lama kan kal mai don alom I hlavem ni aron ti piat piapa ma se chona chuan nuisang chung hian horwalila katimayania indu lo poin apoi love keipo lungpui kara chang hian kan kal tlang ve ange ti pa chuan lungpui kara chuan lu ve mai a han tuma chu vele tlangwal pahnih te chuan an ron zuan ta ngala pasal tha chona chu an bo thuta ro maya lungpui kianga chuan an in chai ta thial maya an in elvel ngang china a be te chu arin aya an lo chak ve awang chuan pasal tha chona po a che hlei thei bik hau lo mai a rei de uhlek nuwa phei chuan mi pakhat tha le mi pahnih tha in thlauna alang don ti ta tlat maya chuti lai tak chuan shangula kha ram hnuaya tengin a lo tlan chuak zoka tlangwal pahnih an pasal tha lo buan mek tu te zinga pakhat chu a kere ka an la loka a hnuk ta shoi maya a hnu pa la chu a che thota pasal tha chona po chuan a buaina pakhat a kian ta ka chuan a tumpui pa chu ol sam tak mai hian an el hnang ta a shangula chuan tlangwal pakhat chu an hnu kwal vel shoya pasal tha chona kiang lama nu phei pa chuan kapachon I ha mel maya kalo pui ta mei chi ani a han ti a pasal tha chona chuan thi fe alo mel chung hian pui ka ngai lo ka hni ang ka ti mol ani lom ni khatiang tlangwal satlia pahnih lek ne lo rual ka ni lo hi alo ti hluk maya shangula la chuan pui ngai ti alang rengalom ba ka chul lawa thasen vakka a chul lo a katimaya ni alo ti ve a pasal tha chona chuan a chong la hi I chong thei phian le ngala nia karin ai da in an lo feya ka ha ve ngang mai an ti le a tlangwal dang te po chu an bi ruk na atangin an lo chuak vek to a chuta pasal tha chona chuan puk chunga kan vain kan lut lawang keile shangula ba ka tlangwal dang pakhat kan lutanga kan mi man shil thanga khan min shwai don ani ama thural puiti angin min soyanga
puk chung lama enge om kan zuk chian phot angai ani voi khata kan lu huk chuan kan lal nun na in ator pha thei tlatani ti in arem ruat na chu an soi zung zunga ti chuan pasal tha chona le shangula ba ka tlangwal dang pakhat chuan shil thanga chu shwain puk lam chu an panta a midang howi ro chuan pon lama thom an lo ngai chang thunga shangula te chu puk chunga chuan mei cher pakhat kengin an lut chanta a an miman an khotlangwal shil thanga chu ma an shwai tir ta a puk chung an han lu chuan arim chle maya abang vela te chuan bak an lo in khai fura kil tin deuh tho a chuan mihring ru ro a om khom rum mai le ngal puka chuan an lut zela puk zau lai an va thlen chuan mei alo dewa wa a mei eng kianga chuan mei che pakhat bor chhor zet mai le bal tak mai hi alo thuku maya chutia mel danglam a han hu ta ka chuan mei chia chu mingchan pui ru ti in arak ta chiam mai le pasal tha chuna chuan shangula hne na chuan so chui chan pual lova boy pui te ati ta mai le shangula la in yal ngam bi khek chu phur lo fashion chuan mei chia chu avapan na ya chuti lai mek chuan pasal tha chuna chuan pukil khata papakhat mel chi bai om tak saruak ngal ngata phwar hlom renga om chu awa muta a an khotlang wal shil thanga hne na chuan so tunge ani le ti in azota shil thanga chuan okhur deuh dar dar chung hian kan lal kam lova ani so aron ti chuak ta a pasal tha chuna chuan an lal om na lam chu avapan ngala ava thlen phei chuan rap thlak atilutuk chu achek tlak tlak maya an tlangwal shwai ve pakhat ne na chuan hei kan miten om shil thanga hi pona khan lo han chwa puila in du dan dan khan lo han ti te u tlangwal chen khat ron tir lut bokang che ati a chu vele shil thanga chuan kanun na em chu min lak sak su u cha o twau chuan aron ti a ama chel tu tlangwal la chuan ngai sak lo mel fe hian akai chuak ta bor bor maya an chwa fel nu chuan pasal tha chuna chuan an lal khongai thak tak mai an phuar na chu an phel mol mola asha chiang lo tu tan chuan tu na an hu mek chu lalkam lovakha ani ti rin ngam a har saviawang alu a reng sam a chau to lova ataksa chu vun le ru hlang ang mai ani to awangin ti sa reng nei to lo ang mai hian alanga ataksa chu mithi to taksa angin avot thlara alung ero ala phude te pa ala thove hal hal mai boka pasal tha chonan abwai puilai po chuan engma shom hian alang lovani chutia anlal abwai pui mol mol lai chuan midang po an lo lut ve a anlal mel an han mu meu chuan thinrim takin chen khat chu pon lama an tlan chuak le ngala abak zong chuan anlal chu an han tuam hloma puan om ang ti akhu in pasal tha chuna chuan apom ta a chwa pui don chuan shangula chuan kapachon henu hi akal thei hau lawanya tha po anei to lo aron tilang langa chona chuan akalangai hleinem iron pom chuak mai aniang chu alo ti sam e ta shangula chuan meichia chu an en thina pom chak om tak chu ani lo chiang mai arim chia in a ui hing hur maya athom no in belte la chu su ngai lo ti sha tak hian abal ema ataksa khoilai mai po chu a khon plu maya amit mengero ala fe in ngula chu amel kur maya apom chwa nge angai don awang chuan ngula chuan chu nula chu apom ta a puk pon lam apan puilai te chuan nula chuan ngula chu akwa tlat maya zoite hian aphun sep sep mai le ngal puk pon lam an va thlen chuan lungkara tengin an chuak zui ngal maya an thian te omna an va thlen chuan an tlangwal man te chu thi hneng nuang chung hian an lo le thal rum maya
thi em zong an la thilo pasal tha chona chuan thil omzia a hriat thawa wangin engma soilavin lungthulian tlangwal te chuan an lal chu laina takin an thlir vong vonga amit ala chin tlata wangin amu hil ni mai hian alanga chutia an lalan thlir thap lai chuan asir kil khata chuan ngula chu alo wak tuar mai le tlangwal ho chuan an em thapa chuta tlangwal pakhat chuan ngula nula ilapom ngai nange nula pomte chu anuam viaw wasin aron ti a tlangwal ho chu an nui dar maya ngula chuan amaron betu hne na chuan hanpom ve chin lai shemayang tuikhur veng nu thloi angot chu ani lawang o nui tho chung hian alo ti a tlangwal ho chu ngula betu pa en pa chuan an nui tha hlom maya an din mun in zirviaw lo phaise zong an ri chel chul nge yang ma se an din munin azir lo awangin tu ma in fiam thu an tho chun zom lova an lal thidai to tur an ngai nungdama alo la om chuma kan ti in an lom hle loma ma se adin mun achiat em awangin an lainatin an thingjim hlom em ani puan om anga an lalan khu hnu le azon na tur hlang an siam hnu chuan pasal tha chuna chuan naute u tuna chuan kan tumang nge in kan lal chu kan chan chuak ta a kan jin ai da ya a ol sama wangin le lama chuan alom om hle mai ma se tuna hian kho chung lama chin fel tur tam tak kan da neya huai sen taka om turin ka du cheu ani tuna hian tlangwal som kha kholama man ho takin lo han tlan ho ula kan sadot lian kunga chu in lo han phuar don ya karon thlen vele kan upa te chu thil om zia ka shil don ania ti in anaw te chu a han shila tlangwal pakhat chuan ani kan mi man te hi ankal thathei to hau lovania pu ka khan kan thun le mai do nim ni alo tivara chonga chuan kan kai ho don nia andam alangai ani ti in alo changa ti chuan tlangwal som rual zet mai ti chu an kholam pan chuan an lo han kal masata a abak zong chuan an lal chu dim thei ang berin hlang chuan an han zon hong ta a shangula ero hlang chel ve lovin nularim chezet mai chu apom hong ta a kalkonga te chuan mitui parol chuaw khophian a wak le china tlangwal dang te chuan min mula pom lai ti buai thangai love ti khan ni van nei lawani mai ti in an fiam bor maya nula chu akha tokin aron meng zeu zewa ngula chu aron en le vong china khwa an thlen don chuan pasal tha chuna chuan naute u in silai a khan a zen chau han so ula tlang itlir ti ang ukhai kan lal hi akhwa nge ya ropui takin lut le ro se ti in thu ape a tlangwal hlang vuan lo ho zong chuan an silai mu te phor chhuakin a zen hlang chau chu an so ta a khokot chua an thlen chuan silai chu an lon ta un maya chu vele an mizon ber an lal chu aron rak thot mai le chona chuan an lal chu a han boi som hala an lal chuan theilo hian a mai hupin a rak thota a opo a chuak mu mal thei to lova pasal tha chuna chuan poi ti mel tak hian ava mol thei ngai ve o puk thim tak chunga kumtam tak a om to a kho eng mungam chi zia zang ani lovani ati a ti chuan an lal chu idan thlen pui ma zonga tan amit an tuam sakta a amit an tuam hnu chuan silai po kap chun zom lovin an kholama chuan an kal le ta a Bung-7 na atop ta min ngai thak sak tu te zong in zawai chunga kan loma min lo like ka min lo subscribe tu te po in zawai chunga kan lome